Best Collection Mizo Channel clear tu te chi bai vek ole California ramkang kar khat liam ta khan karun tar lang to a California ramkang hi khovel chanchin thar lian pol ani phak le tatlat mai tuna hian kang threl pol ami sing chuangin threl mi tumin an thei to pan chhuwa meka nimin thochan ni September ni sari khan kang mai hi aron punlun le a US kang mai chuaka chuan anasa ber record aron siam hial mai California Department of Forest and Fire Protection chuan kang threl tu mi sing khat sang li zariatin ram kang na sa zual hun somni pathum chu threl mi tumin an bei mek tian tar langa heng hun somni pathum te hi US state lian le mi hring tamna state huam chung an ni hlom ram ngokan na bul hnaya khwa ven him tumin tuna hian kang threl tu te hi an che ani ber to a hun rem lo le oi bak bahaya te che tanga ya na asot mo hle ani khodai fema chen na in engmo za ta kang che to a primary school biak in lekhabu in library te age of dor lian le tui tha chapna manga kol phetha siam chuana hydroelectric power plant an ti te chu tiang te chu akang chenwal to ani California khodaya thingtlang kho pakhat phei chu an kho inzat ve akang chevek to ni in a khwa cheng mi pakhat chuan a soya akan na biala kho sa ho te chu mani in chua sana mun him lampan turin sheriff ten thupe kan ti chuak to bok kang threl pol mi sing chuang le helicopter thlona hmangtia threl mi tumani chungin threl mi hlei the ni lawa mizo pa in wa chap kan hal kan duai hi chunep te ni ringot tun in rin nakalta September ni nga po khan helicopter mangin mi zani chuang chan chuani in mun him lama suan chua an lo ni to ani sei to ngin California ramngo hi siklesa danglam tak mai na yani a keini rama chuan ro sur lai lo chuan trek la kan hringai me ulawa he ramngo a hi chuan khothat em lai pon trek atla dur mai ani ni pui kholum khoro em lai trek atlak zoi awang hian ramngo rol tuka chuan kang mai chuak ta thin ani hei hi he ramngo kan chan berani a he ramngo hun rang hian kang mai chuak ani ram kang chuana satna mun somni pathum tuna hian boi pui me kani San Diego County a mun rom do kang a po in som chuang akang che to a square km somli pahni bial chung chu akang mam pakani kho chung mi pui chena tamlai chu an veng thei ram sarkar pon thona manga kang threl turin thu pe ka ti chuak to a hei hian an hna ati zia om rek bai sai ani pathian ni zan tlai to tak keini ram lama thotran September ni sari chokmalam khan California governor chuan California state chunga ram kan na satna mun rugvela emergency apon pha hialani India in China akapim ni India le China buina sang zela ram pani foreign minister meeting Moscow na yani nuwa boruak azi amdone moti lain nizan September ni sari zan khan China ram chinan luta China chuan India sipai te puwa bangong area a China patrol guard lama silai met puaka China chuan India sipai te pu le tatlat mai PLA Western Theater Command lam thu puang tu chuan India sipai te hian dan bo chia in China ram lama an ron luta line of actual control an ron pelani an ron lu na lai hi Senpao Mountain area ani ti in thu chuan na yani India sipai China ram china an lu lai hian China ram riviang tu omna lama India sipai te hian silayan met puak ni in China lam hian an soimau mai India le China ram buina la ya hian kumtam tak chung silai me puwa ani to lawa kumin zu ni som panga a ram pahni sipai in sual boya India sipai somni an thi po khan silai me puwa ni lawa thotan zan September ni sari zana India sipai ten line of actual control ka na China ram riviang tu rikrapin silain met puak ti a China in apu na hithing dikani angem ti chu zona lian takani mek silai met puak lo turin thuthlung siam alo ni to a India sipai somni layan thina po silai me pu alo ni to alo ani China in silai met puak anga India apu na hi media tam tak chuan an oilem lawa ma se an zia kur ngei ngoi thawani
India thil ti wang hian China le India ramru boruak ka san pha ani ti in China hian India apu na sa hle hetia China in India apu na hi thil serious takani a he thubot seilaya India news lian ten live a an pek chhuwa dana chuan China in India apu na hi India lam chuan dot mai ani e khovel huwa thiam an in chantir na mai ani ti in thu chuan nei ve thung China lam chuan India nel ramru buai kan nei chung changa hian India hi an in su mangai an chet lak hi an ban sana ngai ani kan ram china an ron lu thin hi an ban sana ngai India mo phurna vekani India a huang taw lawa kan ram china an ron lu lo chuan buaina re ani mai ti in China chuan thu chu anei zuya mania India Defense Minister Rajnath Singh le China Minister Feng He meeting zo nu po khan China lam chuan thu chu an ron siam hmal zata kan buaina hi India mo ani India hian chet la ka ban san chuan kan buaina re ani mai ti zongin India thiam lo veka an pu to ani Russia ngai dan India le China boruak sang chho meka Russia hian enge asoi Russia chuan ram pahnih te ram ti na ve ve tel lo chuan im rolan tum lo thuan soi to a anin kar boi ching fel tura min so mani lo chuan in biak rem hna kan thok lo wang ti in Russia lam chuan ngai dan tlang takan nai ani ram ria fighter jet an hung ve ve hetia ram pahnih boruak a san le ta ka chuan anin do na man ro tha te ram ri lama an hung khom le ta sau sawa China hian ama siam in do thlona a chuan ber te jinga mi Z20 mun hlarun phak in do thlona chu India ram ri dapa aron hung thar le ta a Ladakh kho chhak lam Hotan Air Base Ladakh atanga KM zathum so ma hla a heng Z20 in do thlona te hi aron hung hnai le ta ani India hi chuan thathum kalta tang khan chachuak mai thei turin a in do thlona te ram ria ala tam tal tir deuh chota Sukhoi 30 MKI te Jaguar le Mirage 2000 te chu Ladakh kho chhak lam Air Base a India ram ri dep tum huna atul hun huna mel malu chuwa ngal thei turin in ring sa vekin India hian a chhop rengani Taiwan in China thlona kap thla ti kha tunlai a soi hlo tak China thlona Taiwan in a kap thla ti kha ala hlui lutuk lo boka han khel vele hrim hrim te ang Taiwan ram China China in do thlona an ron lo wangin Taiwan hian a lo kap thla nia news tam takin an zia hnuwa thu dik zok puan chhuwa le ni in Taiwan hian a kap thla lo ti an soi US le China le Taiwan boruak san lai lo ni bok nen helam boruak ngai ven tu te abara khai man hle ani Facebook Instagram le Twitter a Taiwan hian a kap thla nia post an tam hle ani video an ti chhuwa khan China thlona Su-35 tlalai al hluah lai ti lan ani a hi Taiwan ram chunga ron lu wangin Taiwan hian China thlona hi a kap thla ani ti a the darani report fin fielo tarlan dan chuan hetia Chinese thlona ka thla ka ni hian a khal tu hi a hliama Taiwanese sipaiten an man nia tarlan ani bok September ni li khan Taiwan Ministry of National Defense chuan he thu thang hi adik lo zia ron tar langa Taiwan ram chunga China Su-35 ron lut kap thla anga Taiwan puna hi adik lo ni in Taiwan lam chuan an soi Taiwan Ministry a boruak lam veng him tu Air Force Command lam chuan an boruak chu an ven him thu le an ram chung boruak le Taiwan Strait chung zone boruak te chu uluk taka an ven him reng thu an puang bok heti lai hian Taiwan in Chinese thlona a kap thla ti thu adik ring anom ve boka news trend khat chuan US in Taiwan ram chunga China in do thlona ron lut hi a kap thla zo kani ti thu an puang ve bok China media te zinga hemi chungchang hi tar lang anom lo thung ole khati zong kha tu na ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho thei ta chun ni le ta video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mang tha le vek ole